hman la hian ngal pakhat pui pali nei hi a awm a ni khat chu lal chu adam lawa adam lo na chu zual zel awangin an na hial chan theidin hmuna a awm ta chutia thi tura hanin ngei to chuan a thi nuwa ama chawa thi na pi alam jin kong zo a hu phurta em maya ti chuan dal chuan anu pui palina a mangai ber lunglu te rang ka chak te le thomna moi ber per a thua moi thin chu a kawa heti hian a han so ta karwala thi ve in thi na pi alama min zui theyangem ti in anu pui palina chuan apoi ka ti khop mai chu ka ti thei lawang ti a changin a kalbo san ta deya anu pui pathum na po a mangai na chuang ema lal dang te ma a in ti theinan a mang thina ti chuan anu pui pathum na chu a han kawa a hne na chuan thi na pi alama min kalpui theyangem ti in a zot ve le a anu pui pathum na chuan kanun na ka ngai lu ema ka zui thei lawang che min no hre thiam mai don ania i thi nuwa po pasal dang ka ne yang ti in a lo changa anu pui pani na adam thatlaya ama thana thoyom reng thin tu amomo apianga pui tu hne na chuan thi na pi a jin kong ka zo tura min kalpui ta che ti in a han som le a anu pui pani na chuan apoi ka ti hle mai tun tum chu ka tran pui thei tlat lo che ka ti thei chu i thi nuwa i ruang hlom le vuiliam che hi ani ti in a lo changa chutia anin chang zo chi atia chuan mi tu emo hian i rualin ka kalang i kalna apianga ka zuyang che thi na pia luira la poni se ti in a lo tong chuaka lal chu a han hoya anu pui pakhat na le aduat lo ber a en kol du da ber hi alo nia lal chu a zakin a in chir ta hle maya ka thiam lo ani ka dam that lai khan lo duatin lo en kol uluk viau tu chekani asin le ti in akun ngoi maya hole he thon thuina zirtir chu hei hi ani mihring te hian kan dam chungin kawppui pali na yang kan ni kan kawppui pali na chu kan taksa hi ani kan taksa chu alan moi lo hlawin thomno tlereu nal chitin reng in kan bel thin ani tiru ma se to ba chuan kan tharau jin kong Mizo pui thei si lo kan kawppui pathum na chuan kan thil nei a en tira kan hun le tha sum le pai tam tak kan thil du zawng leinan kan mangwar le ma se kan thi nuwa chuan kan tharau jin kong Mizo pui thei chuang si lo mi kuta an oma anin semral le mai thosi kan kawppui pani na chu kan chung te le kan thian te anni kan mirin te anni ya kan momo apia ngamin tran pui tu te anni ma se anni po kan thi nu an ti thei chu kan ruang te kila min vui liam ani chau to kan thi nuwa kan tharau jin kong Mizo pui thei to big lo kan kawppui masaber chu kan tharau hi ani atlang puin kan tharau nun hi kan thla thlam fo thina kan tharau hi kan thi nuwa po min zui zel tur om chun ani ti kan thi hel fo thin i taksa chu en kol tharo christian na poi mo sia i thil nei ta po chen la Hringnun tinwam tu le khosak phung ti ol sam tu te ania lom i chung te le i thian te ngai duro mangai tu chi ani sia heng zong aya poi mo chu i tharau kha ani ti hriala lo chom la lo ti thang la chakna lo be thin ro o a chan chu inun na nar le i Hringnun atop hun po a i rola kal zel turom chun i thian thaber ani sia